Pathian thu thiang lim mi lo ngai thlang FSC bungli chang som pakhat na tang khan kalo chiarange tin rin le pathian fa pakhrian na konga chuan thu tak vo a puitlinga Krista fam kimna len ziat luka kan za kan la ma lo zong rongbol na thok tura mi thiang lim te ti fam kimnan Krista taksa siam thaturin then khachu tir kawatan te then khachu zol ne tan te then khachu chanchin thril tu atan te then khachu ko khan chom tu le zirtir tu atan te apea pathian e thu kan chiar de kan zatan mal som ro se amen ole thuziak tu le thuril tur lar tak mai Rick Warren khanin ti hian tia midangi thi ke mo I si ke mo apia hian pathian in nangma ni tura asiam dan dang lambik che kha ipom lo ti na ni chuwang chon pathian poisoi ni tiani tikhe ka ti em maya pathian hian mitin hi midang lambik ni tur le rongbona ko nga po rongbona kong hrang kan zol theinan talen inang lo tak mai min pe ni chung pathian ni talen min pek te chu keima ni tan hian atok em mai ni voi khachu fam changta pasor zairem thanga khanin ti hian thu min nu chia aboral ma khani kanin kom thina kan purwal de uthokan paterwal ma ni se ani nen khan in khelte kan enduna kan ti na sa thina he thui min thrilani muana min tia imalam huna hian engamoni du wang emo kai san du wang te emo ani lo vek pon engamoni itu awang hian tu ma elrel lola tu ma hi soi chengai suang che pathian ina itana kong ruat chu aruat to ni chon tu man lak sak theilawang che ti hi shrengang che min tia voini thleng hian adik je ka mun on mai ni pathian hian mitina hian talent dang lambik theina dang lambik milo perfect mai hi lo ni chu theina dang lambi ka chuan na china FSC kan sirta khan then khachu chanchin thril tu tan te then khachu ko khan chom tu tan te then khachu zirtir tu tan te ti chu wang chuan he khovela kanom chung hian pathian hian thilin ang thup turin min tilawa pasor ni vek turin min tilawa zirtir tu ni vek turin min tilawa IAS ni vek tur pon min ti heklo tu lai ka du lo em mai chu mitam takin mizo thalai te IAS kan thlin lo chung changa kan in soi sel fo thina adik te po dikang amai ro chu mi zong hi IAS ni tura don an ni lo ani ni ma sala ati thei fa te chon tiro se chu ti rual chuan IAS minan thlin lo wanga indem em lam khachu adik lova mitin hian in elna ran hringnu na hi indona ran kan ma chon veka achan chu pathian in keima nia theina dai in anglo vek mai ni chu pathian ina keima nia theina da chu kan hai chua theinan pathian hena hian bang lawin kan dil thin tur ni thei top chuin kan thok bok tur ni tin china pastor Rick Warren thuron soi karon soi chua tak ang khan mi tam tak chon an talent nei ve te hi thalo big riau le tling zo lo ang hian ngai an ching thina nima sela anilo pathian rong bola tan hian te lu hi lo ni ole ka testimony kan soi lo anga feel evangelist fil pastor nitura minda tir khan nuam ka te mai ni nima sela media department pathian mi han da le thut maya how to te kal tangin shom ka ti maya pathian laga poka vui lek ani lalpa nga tinge tin pathian hena poka zota nima sela chumia ka tong trai na chu hei ni lalpa ahun le amun ka dil don lo chia ma se rong ka bol ve tenan ka tang kai na huna min daro ti hi pathian hena ka dila ti chuan achang chuan no pangte bula te rong kan han bola khati hun lai ka ril ru le voini hun hi kan ngei to lalpa khawan lo tha em lalpa hian ka talent te ka theina te ka thiam lo na te ka thiam zong te ka tlin na le ka tlin lo nei awan lo hre chiang em lalpa hian ka malam huni alo hre berani lalpa program inda me hi awan lo fin thlak em ti kha ka zir chuat chian je voini hen ka hren on thina ni chu wang chuan italen don te lalpan ada na mun che kha achang chuan iril rem zong po ni lo mai thei ma se kan pathian hian arha chiang lut tuk che nangma in hriat aina sa khan ani chuan a hria che chu wang chuan pathian hian a hria chian em che wangin itana thaper turpo ani chuan alaron tuang chuak dona tuna hian pathian i hre thiam lowa lalpa engtin nge ni don ti hun lai yumani mai thei
ase hlau su mang ang mi su lalpan imalam huna ria pathiana in nga a tai mataka I thoa lalpa ta na ke pen chu chuan lalpan I kong tur dik tak chu alaron ruat emang ka ngei tu le thina pathian ne na ka vui changte pathian ne na lalpa nga ting hei lo thlen le ti ka ngei tu changte hian a chang chuan ka in sir le jok thina ni voi kha chu an answer prayer chan lo tong try na ti la hi ka ngai thla moi ka dem me ka bru ka khana sa an answer prayer chan lo tong try na ti ni voi kha chu football en na hian kanu puinen kan kala ti chuan kanu puinen in khel kan en lai chuan ma na kalau mangai em thin lalpa hei min pero ka tong try na min chan sakro lalpa hei karon dilani ka ti thin nu ka muwa ti chu la chuan ti chuan ma se chunu kan mu chuan kanu pui kan en le a chunu chu kan en le a ti chuan sometimes chang chuan I thanks God for an answer prayer pathian hian ka tong try na te at chan lo wangin pathian hian a lom thu ka soi ni ate ni chu pathian hian kan ta na thu tur te ke ma ni ta tur te alo em mai ni chu wang chuan kan tong try na zong te pathian hian kan dil zong te hlo tling ta se a chang chuan lalpa nga ting he min pek le kan ti tur thil tam takalom don ani chu wang chuan pathian hian talent ran pe che a inuna hian thil rang ron thlen tir thina inuna ron thleng eng kim a hi itana thatur ani ti pomla a chang chon isia thiam lo chang pon mishing ten kong om to lo kan thria da po kan pathian chon kong sang tam takala thria ni ti ri hi iril ro a reng la lalpan akal san ngai lo wang che he khovela hian voi tam tak kalo experience to ni chu kan nun to na hian kalo tong ve to thina ni a hun lai chon har thin khop mai harani amai ro chu pathian en min van lo khre chiang em nang le ke hi nima selam mi tam tak chon pathian program om du lovin pathian ina antan arwat sak te lam kong an zo du lo pathian kong ruat lo lama an kala kong ol sam jok anga lang te kong hui mer tam jok anga lang te an han kala chu ta chon a to pa chon tra le ha thial na huna an thleng tamai thina ni lalpan itana kong arwat hi riat cho tumla lalpa ne na dila lalpa kong ruata chon tai matak le ti tak satin kal thina lalpan na om pui zia chele lalpa hniak nu hi ila mu don nia voi khachu me pakhathian lalpa ente ka hring nu hi ka chui ki ra ka hlim lai te ka lom lai te hian ka bul ze la hian inhiak nu ka muwa ni ma sela lalpa ente ka tra chang te lu ka sun chang te ka tor chang te hian ka hniak nu chau ka muwa khoya nge heng har sana ka to lai ten lalpa I om le te ase pathian chuan a chang ta anti ka fapa I hrelo ani kha hniak nu panni I mu lai kha ka hniak le I hniak ani I hredike nima sela hniak pakhat chau I mu lai kha chuan mo I hniak nu ni lawa ka hniak nu zo kani kha har sana I to lai che kha chuan ka podai che I hniak nu ni to lo ka choi kang che ka kalpui thin che lom lo ti ani chu tu lai kan nu pa hian la du de mai kan ne atu la ni chon lalpa hian ni le thla po a chel ding thei ti hi ni atu la ni chon lalpan kan tan hian ni le thla po a chel ding thei ni chu tiang khoparo pui pathian kan nei ni ti kan thei ngil thina har sanate mang anate kan to ka lalpa kan hin kan ngam lo fo thin ho lalpa ne na ikir lengu ani chon atu la ni phot chuan itan hian mo tlanga son theya ni le thla po chel ding theya a om pui reng don che ni ti hi thei ngil chuang che lalpan malmin som vek ro se amen